Mizote hianin Sikhar hi kan hmelhriat viau tawh in a rinawm. Marawhchu he Sikhar hi Kristian ramah hianin Doctor kan tih ngei ngei te, Nurse kan tih ngei ngei te, ei lo tur awm anga kan ngaih te hian an lo ei fur mai a, a zahthlak hlein ka hria. Tin, biakin a inkhawm thin, sermon thin, KTP hruaitu, TKP hruaitu, PYD te pawh aniang, heng ho zawng zawng hian zuk ei tlat a mawle. Thil zahthlak tak a ni. Chuvang chuan Kristian ramin zu kan do va, ngate nge heng hi kan do si loh? Kan Kristianna tak tak hi a dal hle ni hian a lang a, engin ngei ve dan? Amaherawh chu he channel hming ang deuh hian reason, mihring ngaihdan hi kan dah chungnung zawk a, Pathian thuin a kalh tlat thil heng te hi a ni tel dawn a ni tih a chiang hlein ka hria.